Khawvela puk lian ber le thuk ber mai chu leichung ril thuk tak thleng chuan a in phum zui maya chu tiang ang puk lian lutuk le thuk tak maya chuan eng thil nge omang ti po chu hriat anilawa researcher team pakhat te chuan he puk lian le thuk tak mai hi zirchian tumin an lu chila Mahse le tur an om talawani he puk hi Papua New Guinea hmuna omania tualmi te chuan he puk lian le hrol zet mai hi esa la puk zonga lian le lalberti in aming chuan phu a alu thak na ringot po hi fit sang khat zeta sang ni in a chunga hian luite le puk tam tak omin km sumni chunga thuite ain hol kuala frank kale tiam te chuan he puk chanchin an lo hriat chuan an phur hle maya he puk lian tak mai exploration nei tur hian frank ka phei chuan a fapa Josalenu pui juti te chu a hroitel nge a Josa chuan khopui lama chuan an expedition sponsor tu kaltale abiel nu victory te chu alo va muaka chutianin peita ka chuan Josa te pathum po chu chopara chuan chungin an expedition nei mek na esa la puk lampang chu an pan zui ta ni van sang atang chuan victory po chuan han thlirin ropui chu ati khop maya scientist tam tak te poin he puk thuk zong hi hriat tumin an lo bei fo to thina Mahse tun thlengin an la hlo tling theiri lovani mitam tak ngai dana phai chuan he puk hian Khawvel thuk berlai kor thleng chuan a ko thla ni te chuan an ringa thakhat chung zet mai frank kale tim te hian he puk hian chen chil towa an hriat dan phei chuan he puk chung 80% vel zet chu an lu chuak to ni chuan an in khria a kalta te pathum po chuan an kaltum na puk kautlang chu ram thlengin mitam tak tan phei chuan mun Tihbaiawm takani theilain an ni pathum la chu an phur em thunga victory chu a Mahse Berah tan chuan an zuang thla in Josa chuan an hnung chu ran zuya kalta phei chu hruipoa oilo chuan parachu chuan chu puka chuan a zuang thla zui ta ni chu puk chu lianin a thuk em awang chuan kalta po chu a lang te roi mai ani heti mek la hian frank kale juti te po chuan an expedition nei chan ber chu len chu ngei tum chuan tui chunga chuan voi engama zat mai chu an lo lut towa tuntruma po hian frank kale juti te chuan an mabak zir chiang le tur chuan tui chunga chuan lu le chuan tum meka masela juti chu a chau deuh to wang chuan an assistant Josa chuan kalve to lo mai tur chuan alo tia chuti rualin juti chuan an mission chu apoimo ema wangin ol thayani lo thu chu alo hril ve thunga ti chuan frank kale juti te chu an lut zui le ta ni frank ka po chuan mi te ti khai le mi hring te la kal na ngai lo hmun chu fan chu adu na wang chuan anupui juti po chu a hruai tel ve le ta ni Josa chuan frank kale juti te che kwal lai vel chu computer monitor atang chuan uluk tak chuan alo vil renga tunnel thim le ki koi tak taka chuan lut kwalin an hmalam mun zim taka chuan lutlang an do wang chuan an oxygen spare po chu an kengtlang theilawa Mahse chu ti chung po chuan phur tak chuan an hmalam pang chu an pan dun zela mi hring te na an la dai dar mi lo mun danglam tak mai te chu an va mu chuaka Mahse chu mun fang tur chuan an oxygen levelin an dei to lo wang chuan le phot mai chu an rel thuwa hetian le la hian juti oxygen pipe chu lunga chuan in to palin a thlon pal tatlat maya oxygen maksa ta chuan tui chu ron tling khat ngalin hlo thona le mang an na chuan juti po chu aron man zui ngala frank ka po chuan a thei top chuan anupui chu chan tum chuan an boi pui ngala Mahse thil chu an du lo dan ber mai chuan a thleng chu ni ber mai juti chu an lu ma tang khau towa chaw to sa lo ni nen a thei top chuan juti chu chan chu tuma Mahse thil chu har sa khop mai thil thleng zong chu Josa le researcher dang te po chuan lau thong le mang ang tak chuan an lo en trap maya oxygen la an pahnia an kham khop tur aum to lo bok nen amang an thlak tak zetani a to pa chuan juti chu chan tlak aum talawani Josa chuan thil thleng ron mu chuan a thinarimin apa chu a dem hle maya anuam sam lo chung a hruai luya wang khan apa chuan anu chu ti hlumani ti chuan aril ru chu anna hle maya hetiam boi lai hian frank ka chuan anu pui ruang chu an omnam huna chuan arom pom chuaka rang tak chuan lo chenghalin CPR te chu an han peya
Mahse chu ti chu chan thei ani to lovani Josa chu na paten an oxygen spare an lo da de mai kha an fim khur lo hlenia ngain a hre thiam thei me lova Frank kapo chuan in thiam lo takin an oxygen spare tengte an lo kalsan de mai kha poi chu ti ve hle maya thil thleng tu an hriat bik lo thu te chu an hril fia ve boka thil thleng chuan a sok tlang hle maya Frank kapo chuan an mission kalpui mek po chu du to ka chulai hmun atanga in thiar chu mai chu aril ru ka bidang te po chuan aril ru chu lo trom puin chu mai chu an ril ru ka heti lai hian ponlama chuan thlipui chu na satak mai hian alawin mung me ka jima chuan a thei top chuan Frank ka te chu bek po chu lo tum me ka Mahse tlang thei tlat lo Frank ka po chuan liu ko chu ma hruaya Josa tanen chuan lo han lon ma satur chuan atia thlipui le ruwa po chu na satak chuan ron thok zuin puklu na ko zau tak maya chuan ruwa tui chu aluang lut hum maya reilawa liu ko le tim te po chuan puklu na tanga ruwa tam tham tak mai ron lut hum mai chu an hre zui ngala anin ban let na hmun transfer area hmun pakhat na chu han chuang chuakin Josa chuan pon lampang chu bek po chun tum ngala atlang hlau mai jima chuan a thei angarang chuan lo hril fia ngalin rang taka puk chunga tanga an chu veka ngai thu chu lo hrilin thlipui le ruapui na sataka a tho thu chu a lo hrila Josaril ruwa chuan apa te chu an lo ngala an bek po thelo wang chuan apa te hril turin le mai chu tha in hria a na satak mai hian an chuan a tur atang hian tui hi aron lut chiam maya Mahse tu ma chu an na lo hlau thung tuiron bohok po chu are zui vele ngal mai boka chu hun chu rem changa chun la in mi then khat chu an lon chho zui ngala Frank ka te omna lama po chuan tui chu lo zuk lut thla in thil dan tur ang chu an lo hre thiam ruak ngala chu ti rolin pon lama chuan en thil chi nge thleng ti chu an la hre chuang lawa tui chu mun tin mai atang chuan ron luang lutin anin pe meu chuan an kong chen chuan alo tling man towa hetiang khopa na sa a tuiron lut zelani chuan an dam kho chu theina chen su atlem hle don ti chu a chiang reng mai chulai hmun atang chuan chu atumin an thei top chu an chu zui ngala heti la hian liu ko le Josa te po chu ron thleng thla in porlama thil dan chu an ron hril fi a victory chu ama saber chuan han lon chawin nasa taka tui lo lut chuan alo nek ve buk lon chho chu ti har hle maya anin vun na hruite chu lo nal buk nen alon chuak trap tia chuan an hrui thlun na lung chu ron che in Josa le victory te chu an hnuaya chuan an tla thla zui ta ni liu ko po chu a hnu loka chuan ron tla in lungbanga chuan alu chu na taka vua in hnoi tuya chuan a ron tla a rang tak chuan Josa chuan chan chu tum ngala tui chak tak luang chuan liu ko chu a luan na lama chuan hip ngalin Josa chuan lo pot eng ang Mahse a tan tlata wang chuan a pot chuak thei lawa tui la chu a chin ron sang zelin ani po chu a pil ti tamaya midang te chuan Josa chu an hnuk chuak taringot mai ani an chuan a tur berla chu lung le tui chuan a hno khat tlata wangin an base lama chuan le mai chu Frank ka chuan tha a hre in a tim te chu a let pui le ria chulai tang chuan chuan a tur dang a om chuan base ya a hmun an zuk thian thlak chuan an man tang kai thei tur man ro chi hrang te chu la khomin reilawa chulai hmun po chu tui chuan a ron chim pung ngal maya hetiam boi vel mek lai hian Frank ka nupui juti po chu tuya chuan a ron langa Frank ka le tim te chu an ril ru chu atin a thar hle a heti lai tho hian Josa chuan liu ko a tuya lo lang chu muwa liu ko chu alo la thilawa Mahse hliam na taka tuarani an en mai po chuan adang chuak zo don lawani ti chu a chiang reng maya chumi mai pia lama an tan har satna a thlen don ani ti po a chiang reng mai Frank ka chuan midang te chu kal son tur chuan atia liu ko po chuan adang chuak don chuang lawani ti in hre in Frank ka hne na chuan ti hlum mai tur chuan atia ti chuan Frank ka po chuan za tak chuan liu ko chu ati hlum zui ta ni Frank ka po chuan a tim te chu wa fin le toin malampang chu an pan ve zela mun zim tak an paltlang a ngai thu le chu mun an paltlang zo nu chuan an chuan a tur an hmu thei mai a be sei thu chu a hril boka kaltabil nu victory chu hlau thong hle maya a chan po tui noya rei tak chung ala lu ngai lo wanga nia an dit muna ngat phai hi chuan ama chau lo po midang te po hi an zam hle ni Frank ka chuan rem han ruatin victory chu anu nung Berah kal tur chuan atia
kong lak lowa atal buaya ni vai chuan midang te chu malam pan thei lovin adang betlat don sia kong laka buainan nei lo nan chu thiang chuan ro man na fel tak chu asiam lo ka un khoral man an ni lo wang chuan an tumram lampang chu an pan zui nga la malte te chuan mun zim tak chu har sa tak chung chuan an pal tlang thaya victory hun chu ron thlengin franka lorin lok ang chi chuan victory chu atal buai zui tamaya kalmasa a lo trangat se chu midang kalna tur andal tlat don ti na ni ya franka ro man na chu afu ta chi rengani chuti victory i aron lan har tak em awang chuan franka le joseph te chu valet le in eng tin tin emo victory chu va puhin har sa tak chung chuan victory chu an va hroi chuk thei hrama chulai hmun him lo takatanga an chu theina tur chuan chin chang khreber franka chuan a thei top chu a chu zela Mahse la chu na mai tur chu an la pu thei chuang lo victory chu tui chunga rei taka oma wang khan votati in hypothermia nei mayang ti po chu a hlau thon oma chu wang chuan in tilum tur chuan an ti mol mol maya franka chuan hun rei vak lo chung chu ha dam chu rota chu ti chung chuan an man ruata chu ovri vek tur chuan atia kalta chuan franka chu mun dik lava atim te chu a hruai ni chuan a hredau tlat maya anu puya ti hlum ang khan atim te po chu ati hlum mayang ti chu hlawa chutian ha chul chung chuan kalta chuan franka chu chuan a lo zong tur chuan a duwa Mahse franka chuan kalta chu lo hnialin an zawaya ta na an that na tur chu du thu chu a lo hrila eti la hian jorsa chu lo langin liam na takatura ni ti po chu hriat theya Mahse midang te ti boya du lo wang chuan chu liam chu midang te chu hriat tir du lova chu tianga engmo chen an ha dam hnu chuan malampang chu an pan le don ta ni tui chung lu lo zong chuan kal chu relin franka le juti ten an lo mu chu kong lama chuan angkal ta zo ka zo support chu an hung lama chuan chaklo tak chung chuan alo kal ve zela zo sa chuan harsat na ani le nei lo chuan zo ta jor sa chuan a chau do thu chuan alo chang maya ti chuan harsa tak chung chuan malampang chu pan ve zela Mahse topa chuan atlin tangang lo ni turani ading ta thlot maya chuta thisin te chuan aron luaka jorsa chuan josan hena chuan apa chan chin chu lo hrilin rumkhat expedition an nei trumin harsat na namen lo mai an to thu le franka chuan atim te achan him dan chu josa chuan alo hrila chuta tang chuan josa po chuan apa alo mu dan chu adik lowani ti chu a hrethiam ve ta chawani hetianga rei vak lo angkal le nu hian josa chu a om lowani ti chu an hrechuaka franka te chuan va en le Mahse mu tur alo om to lova ani nataka chuan josa chuan harsat na asiam mai dona ni ti in hre in harsat na asiam du lo wang chuan alo bi bo de mai hi alo niya kaltala chuan puyat ne kin thla te chu lo la kuala an chu thei huna tangkai taka man chu lo tuma chumi wang chuan franka chu alom lo hle maya kalta nen chuan na satak me chuan ani ti boi du na kalta po chuan athiam lo ani ti in hre in franka hena chuan ngai dam te chu han dilin malampang chu an pan le ta ni tu na jet chuan pon lam mi te poin an thi vek to an rin chu an ringa hemi wang hian chan chuan na chu be sei oma an ring to lovani an kalna tur kong chu top le ta tlat mai a hnuaya la chuan tui chu a so bul maya chu tui so bul pia lama chuan kal chu theina tur ni om tak kwa hi a om boka chumi pia lama chuan hrui chu thuna kal chu ngai chuan tuma Mahse che sul pal chuan a hnuai tui so bula chuan tlaka thi ani ber mai kei ka kalange tia ron pen chu ngam chu an om lova Mahse chu ti lai chuan josa chu ron pen chuakin ani hi tlanglon mi ni in kumkal ta mai po khan tlanglon in ti siak na lama pakhat na aloni to nge a josa po chuan a hlo zia chu hre chianga voi khat ti sul pala thi thei mai ani ti po chu a hre chiang khop mai Mahse pen chu kan om lawani chuan an tan kong a bodon ani ti po chu a hei lawa hemi wang hian poison tak chuan ron pen chukin a thil ti tu chu len chu ngai chu tuma tlanglon lama a theina sang tak mang chuan a thei top chu chu in a le lampanga chuan alon kai thei ta hlau maya ti chuan hrui chu ngat taka thlungin midang tarong kal theina tur chuan a siam zui ta ni victory bok chu boina alani le ta tlat mai zo som na lama chuan a oi phengam tlat lo maya a hnuaya tui so bul chu a hlawani ber mai Mahse a oi phei lawani chuan ti ngai na dang om si lova
ti chuan lau chung chuan a oi phaya an hlau thon ruk ang ngei chuan an lai hola chuan Victory chuan boina chu tok tatlat mai asam chu a oi pheina chuan a in vet tanga a in phel vat theilo ani phei chuan alovun chu a hik thei hian don ni chuan alanga kalta chu a bial nu chan tum chuan manmo tak chuan ruya chuan a ron oi pheya Mahse thil kaldan chu a fu theilo laklo ni turani asam tang chu han zai thla a Mahse van dui thlak deuh main Victory chu a hnuai tui so bula chuan atla zui tamaya chu tui so bul chuan Victory chu alem zui ta ni an thil mu chu rap thla kan tingam mai Frank kale kalta te chuan har sa ti lutuk lo chung chuan chu Hmun chuang cross theya Frank ka chuan manmo taka an kalangai thu chu hrilin chu tatang chuan angkal chuak zui le ta ni Josa le kalta te chuan Frank ka chu Victory bora na khan a hong vak lo nia hre in an lom lutuk lova Frank ka chuan sun na chu da tha in dam kho chuak ma sakhi a poi mo ni ti chu alo hril thunga Josa le kalta te po chuan Frank ka chu tuilo zet chung chuan an zui vele mai boka an ma chuan tuya lu le nge na hmun hi alo om le tatlat mai Frank ka chuan engthil nge omang o tia angai tu lai chuan Josa chu tuya chuan a zuang lu ta Frank ka le kalta te po chuan an zui ve nga la chu tuya chuan malampang chu pan zelin in puitlang zelin hmun pakhata hian an va chuak le hlol maya leichung pon lang lama chuan an chuak chho zel ni chuan an hria a khomol po a hlato lutuk lo ni chuan an hria ni Josa han wak zau deuh chuan ran nungin thil an lo che vum te chu a hmuwa chumi om zia chu khomol an hlat to lo hle ti na ni phur tak chuan an pia ko sanga chuan an lon chho zui le ta ni an lon chu nu rei vak lova chuan engan nei chun to Frank ka helmet light chu a thim le tatlat mai asana light engmang chuan malampang chu an pan ve zela chuti anga engemaw chen angkal chet nu chuan hmun eng tak mai hi an va chuang chuaka Mahse lan va chuan chuan a hmun chu khwar khurum hi alo nia an chunga lok chuan khomwal chu a towa Mahse an tan chuan han lon chuang ngai na chu a bok si lova phur tak le beise na sang takan nei nu chuan an beite chu a dong le dewa chulai hmuna teng hlui to tak lo oil te chu la in an mani chan chuak tu turte lo nga ngot la chu thil ti chi ani mel bok si lova heti la hian Josa chuan tui lo luan lu na ni om tak hi mu in chu tui lo luan lu na chu an zui zel ani chuan an chua thei mai arin thu te chu apa le kalta te chuan rila chutia an eng te chia an kal ko lai chuan Victory ruang cheto tak mai chu chulai hmuna chuan alo om reng maya chu thil chuan kaltaril ru chu tin na tharin Frank ka chu adem le ria Frank ka wanga thiang riek te chuan han suin Frank ka chu a hot ta hle maya kalta thin rim thok thut chuan Frank ka chu oxygen cylinder chuan avo zui ta maya Josa po chuan apa chu rang tak chuan arom pui zui nga la Mahse alo na khop mai Josa chuan kalta chu ne kor helo chuan a siama Frank ka chuan Josa chu an omna hmuna tanga him taka chuak tur chuan a tia anu puya chan towa afapa le zel chu chana du lo thu alo hrila ataksa a chet mumal thei to lo wang chuan Frank ka chuan afapa bula chuan ama chu ti hlum mai tur chuan a tia Josa chuan a hre khop mai Mahse apa chuan ti tura ti tlatawang chuan apa chu tuya chuan an hnim hlum zui ta ni Josa chu tui chunga chuan lutin malampang chu apan zui le ta ni heti la hian kaltar wang po chu muwa Mahse boipui zui lo chuan malampang chu apan zela oxygen la chu a zo ruai maya chu tiamang ang taka a lai chuan puk chung lama oxygen bubble lo chu mu in chung te chu hip chung zelin chu puk atang chuan in hai chuakin tuipui kama hian a in hai chuak lol maya chulai hmuna chuan mi then khat hian vacation an lo mang me ka